mei chetlei rol pakhat kumsom pariat mi hian mu sit na le chainom na na a thau em awang le ari na awang a ton fo chu ti top adu hle maya aruk thei ang berin pound somli keji som pariat lai mai chu a hlau thei ani ama ero chu tiang apian phung ron danglam ta thut mai anu in asia chua athil soi ero chuan afanu chu achong ta hle a anu ne na anin mo che achuan anu chuan oi harsa ati in hetiang ang ema adang lam thei aring lo hle mai ani a mel tha in apian anala a hlim mel hle boka ma se anu chuan fati chung an soi du ngai lo tur thil a soi ta tlat mai le kumsom pariat mi jesi hi achung ti le leina hnai ho te hi an ho sa in an khosa thei hlom hle maya ma se an thil nei that apiang chapo puina na hmang thin mi ni in an nun an hmang nuam thei hle maya an chung kwa chuan thil ti that a in poisa anda chungnung zok tla thina a hnuwa reporter hne na soidan chuan katan chuan khovel pon lang tak ani a chu khovela chuan telvezel theini in ka inshelo ti in asoi chhuak ani chuti lai chuan jesi chuan a khovel pon lang tak le chapo na ina a hwalvel na a hian mangai na le du sak taka thlop na te hi anu le apa tang hian a be se ru ve reng thin thowa ma se ataka ton ero atan har sa thin hle thung ani ama ai no pang a u nau nu Florence chuan jesi nei velo thil engkim ane kim veka a mel a tha in apian anal tok ema me chejinga chuan ama aya an chung ko khowela tling zo tor hi an omlawang anti khopa mifam kim ni in fakna le thlopna du sakna tin reng adon reng thin baka anu nen hian anin du sak bikin anin la sang bik hle thina ama ero chu jesi chuan chu tiang lam chu atong ve ngai ho lo an chung kwa a chuan beramdum anti ang mai hi ani a achuma atoin a unaw nu thazar hnuaya a omzo ka thina ni jesi chuan enga tinge I unaw nu ang hi in I velo emo kha thil kha I ei du chi ang mo I thau ma ma ania ti te hi anu hne na tangin adong fo thin ani irin ang che in hetianga thil soile endong na lamchi reng reng te hian no pang emo tleirol nu na ngong thalo tak anei thui hle thina heiwang hian jesi po chuan kong thim lam azo pha hial ta a abul hnai vela le a chena in nge a chuan ama du lo na emo alanda na lung oilo na nei ti chu an omreng si awangin atan omna tur dang azong veta a ama ni na ang angalo pom tu tur khovel lam nun chu thlangin arindan ang che alo ni reng boka a thian tharte zinga chuan zule damdoi khoi an lo tam em maya jesi po chu an ina rui em in a ho fo thin ta a anu chuan engtiklai mai po in a thil ti lai a hmu phot chuan no chua a voreng thin ta mai ani ti chuan tum khat chu jesi chuan a thian te zinga du big em abialpa ang anei nen chuan an ina an hoduna arui awang chuan abialpa chuan remchang la in chumizan la chuan in chenna bia thu asoi tariap maile jesi tan chuan mi chalutuk ani baka aphu hlol lawa ain nga ya ani chu phatsana omin mei chedang nen in bechain akal san ta dai mai ani achunga thil thleng awang chuan lungche in anu chu tap chunga wa phone in awa beta a ma se a o nu chu a thlon mai alo ni jok se lo khongai an nekin anu chuan alo hawin alo win ta shep maya tuiluang hwaw ang mai hian anu chuan tongkam chetak takin an khum ta piap maya nu in afati hne na an soidu lo tur ang chi zong song te chu afanu chunga chuan a chak chuak ta rup maya jesiril runat na chu athwa ni hle maya aril runalu tuk chu ami tui chu dan rwal lovin asur zung mai ani ma se anu dewa chuan inti pachang shamin ka chuak don ti le chwa chu arwal ve ta mak mai ani atu ka tang chuan a thian nu chen na ina cheng ve tan ta a anu tele achung ti bula cheng theini in ein she to lawa a thian tharte bulpua om chu achak em chang lo ma se a om theina om chun ani a school kalchin la ya a thian kom ngei em atana mi thatak hne na chuan a cheng ve ta ani ti chuan hunte local zelin a thian nu chuan anun asiam that theinan a pui zela khovela thil reng te chu a eng lam zonga thlir thiam thei turin a fui reng thina mi ti le achung te po ina an hmu sit le chainom na an man thin atak sa thau le rina te chu tlatniam thei tura thei to pa bein taimatakin a insoi zoi thina atum tak chu ti hlo tlingin ari na po chu alo tlatniam ta zela
ama po ahlim sot le mai ani ma se anuna anu aron in rol le tatlat mai le an ina tanga achwa nu a thian te bula a chena po kum khat lai aliam ta tum khat chu anu message adong tatlat mai anu message a chuan a modu thu le thil enge moni soipui tur adu thu lawin ziaka jesi chuan anu mutura kal chu a sheril hle maya ma se anu ani miau awangin za na chete tal alantir velo chuan ani thein a hrengang lawa chuwang chuan anu ne na in mu chu arem tita a coffee dora in mu tumin anin tiam ta ani chumini chuan jesi chu awathleng pheita a anu po chu alo thuran to maya afanu a muchi chu mingphok emin alo ena keji som pariat lai jesi in a hlo awang chuan apian alo nal to in alo mel thata sur maya jesi chuan anu chu enge adu tia zotin anu chuan makti emin alo en renga chuta afanu ahma pu a alabiak ngai reng lo chu dam dia hian boi iwa han nalve atita a ma se jesi chuan chu tongkam thlum tak chu a ring to lo ahma aya thutak zokin ingwangin nge heta hian kan oma nu te in azot le a chuta anu chuan thil omdan zong zong chu a thlasik mau po pui ta piap piap mai jesi nu le pa te chu an in chen hi alo ni a anu chuan engma chhom tur anei velo awangin jesi pa ina jesi ro chun tur ada sum chu adil tam piap mai le chuta chia chuan jesi chuan no pang dang te angin nu mangai tu anei ve ngai lo ti chu ahma aya chiang emin athin lunga aron lang ta war wara dimte in aril runat awanga ami tuitla chu arukte in ashrohula ti chuan anu akauna chuan sumtam tak athon ta ama ero chu intiam kamna pakhat mang chawin chu anu chu voi khatma amudu to lo tho ani anula chuan rang emin arem tia achuak ngala chumi nu chuan aveng hogin a in sha anu athla ta ka chuan a phurrit a kiam ta doka tuna chuan zalen takin a hun hlutak a mangzel ta ani